Chumi lo pawmtu zirtira kan siam theih chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming ah chuan baptis ula a ti ta a ni. Hming ah a ti ta. Chuvang chuan Pa leh Fapa leh Thlarau hi hming a nih loh vangin chumi hming ah chuan baptis tur a ni. Pa hi tuman hming an sak ka hre ngai lo a, Fapa tih pawh an sa ngai lo. Tin, ka fapa ahin lehkha mi rawn thawn ta sela, lehkha ip kawmah, Chu, ka pa, Vanlaiphai rawn ti se, Vanlaiphai pan tam em avangin kan hmu kan ka hmu mai mai lovang kha kha. Tin, ka fapa Aizawl awma lehkha rawn thawn ila lehkha ip kawmah, Chu, ka fapa rawn ti ta ila, Aizawlah fapa an tam lutuk. Fapa leh pa hi hming a ni ngai lo a, nihna a ni. Chumi nihna putu chu Isua hi a ni. Chuvangin Bible-ah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah baptis ula a tih hian an ula a tih hian an la baptis lo va, a tak taka an hmannaah chuan simulei sual ngaihdam nan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim ti tawh loin Isua Krista hmingin a ti ta a ni. Isua hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming chu a ni avangin chumi hmingah chuan baptis tur a ni. Kan ti a, a hmingah a tih laiin tui a inchantir leh daih sia kan ti mai thei a. Tuia Isua hminga baptisma kan chan a ni. Lungpui Pathian kha dil ah lo chan avangin tui leh a hmangtu kha a inzawm ta. A inzawm ve leh pakhat a lo ni ta. Kan zu inhnim chiah khan tuia chang an ti tawh chuang lo a. Galatia bung thum chang 27 ah Krista baptisma chang a ti ta daih. Isua kan chang tihna a ni. A chiang em aw? Chhinchhiahna tih hi chhinchhiahna chu Efesi bung khat chang 13 ah Inchhandamna chu inngaihthlak inrin hnuin Thlarau Thianghlim chu chhinchhian in awm kha tia Thlarau Thianghlim i chhinchhiah nan min hmang. Chuvang chuan Thutlung Thar Kohhran chu Thlarau Thianghlimin min chhinchhiah a, Baptisma hi chhinchhiahna a ni tih Bible-ah pakhat mah a lang lo a ni. Baptisma kha ngai pawimawh hle mai a, chhandam nan bera hman kha sawi hlut dan kha ni deuh mah mahin ka hria a. Amaherawhchu Pathianin min khawngaih a tih hi kan rin dan vek a ni a. Chutiang ni lovin Keimahni lamin a tih ve eng emaw tih ve tal e tum kan neih hian Pathian khawngaihna hi a ti zau lovin Pathian khawngaihna hi ti zau awm lo ka ti a, a ti lang nep mah mah dawn te hian ka hria ka hre zawk a. Chuvang chuan min khawngaih leh min hmangaihna avanga kan takna a lo thih kha kan va pawm thlap mai hian i chhandam nan hian a tawk em em in ka hria a. Heng baptisma te hi chu Kohhran nihphung leh Kohhran serh leh sang zinga pakhat ah khan a tel a ni mai a, a chhandam chhandamna tura tak atan erawh kha chuan kan tan a lo thihna kha kan ngaih pawimawh zawk hi a tulin ka hria a, chu chu min hrilhfiah leh theih dan turin a lawm em hlaiah khan. Kan sawi ve duh zawk a, tunlai ka buaipui ka mang an ber chu tunlai kan Kristian tam tak tena Isua ka ring ti chung sia a thusawi an awih thei lo hi mak ka ti a. A chhan chu Isua ka ring ti chung sia thusawi awih lo tlat mai hi chu a mang an thlak in ka hria a. Tunah pawh khan ring han tih hian thuawi a keng tel tur a ni. Thuawina a keng tel tur a ni tih kan hriat a pawimawh in ka hria a. Chuvang chuanin helaiah hian amah chu a kan ring kan tih hianin kha khan damna kan chan mai a, kan vanram kan kal mai na hi ni kan han tih kha. Amah tidamtu hi vana awm tawh avangin a hringa hrana leiah awm tawh lo, i dam nang hi dam lo tih emaw Pharte ti dama ramhuai te hnawt chhuak a khatiang kha hmuh tur a awm tawh lo va. Chuvang chuan tuna kan damna tur atan chuan helaiah kan sawi leh kan sawi hnu bawk a thuah khan amah a awm a. A thu anga kan zut hi kan zu luh chilh chiah khan kan dam dawn a ni. Mithiam ten an tih hi awi awm riauin ka hria a, khawnge mithiam ten an sawi ang hi kan ti ve chhin teh ang. Keini chuan ring kan en tih hian ring kan en tih hi kan a vai phei hian kan ti phei pawp mai a. Amaherawh chu sap ho ten belief an tih leh faith an tihna hi a dang deuh emawni chu ka ti thin. Belief kan tih chuan chulai luiah chuan leng phar tawng chen a awm ei lang ka puarin ka ring kan tih hian kan la puar miah lo. Mahse chu chu kan zu kal ang kan zu man anga kan belah kan chhum anga kan zu ei chiah kha kan faith na tur a ni. I rinna hi i dampui a ni a tih kha hmeichhe te put kum 12 kha a ina awm laiin a puan hmawr dekin ang ka dam ang a tih kha a ring a believe chu ni. Mahse engtinge tih a rawn kal a, tah chuan a puan hmawr an dek chiah khan Isua in engtinge tih i rinna hi i dampui a ni a ti a ni. Chuvang chuan Isua ka ring kan tih nih chuan in dam ang a tihna chiah kan zu luh chilh chiah hi kan rinna a ni ve ta a ni. Chuvang chuan I amah Isua ka ring kan tih chuan a thusawi hi kan ring tel tur a ni. Sawi belh leh lawk nge aw. Rinna avang khawngaihna a chhandam. Ka rin mai chuan a tawk mai in lawm i baptisma kher kher tih kha a ni a. Rinna ring tih chu kan ngaithla tawh Pu Tlante'n a sawi a. E, Rom bung sawm chang sawm pasarih khan an hriat lo a chu engtin nge an rin ang tia hrilh an ni lo engtin nge an hriat ang? Chuvangin rinna chu hriatna avangin lo awm a, hriatna chu Krista thu avangin a lo awm a tia. Chuvang chuan i rin dawn chuan i hriat a ngai a, i hriat tur chu enge kan tih chuan Krista thu a ni. Chuvang chuan a thu chu enge kan tih chuan a ringa baptisma chang chu ka chhan dam ang tih kha a ni leh tho tho mai a ni. Chuvang chuan rin rinna avanga khawngaihna chhan dam Hebrai bung sawm pakhatah rinna chungchang kan hmu a, rinnain Abrahama'n kal chhuah thu a pawm chiah kha a rinna a ni ta. Thu a lo thleng a, kal chhuak turin Pathianin a ti a, a kal chhuah che khan a rinna a ni. Chutiang chiah chuan Pathian thu nangmah a lo thleng a, chu chu a ringa baptisma chang chu ka chhan dam ang tih a ni. I va zawm hma chuan i ring i la ni lo. I va zawm chiah khan i rinna a ni a, chumi avang chuan a khawngaihna in a lo chhan dam dawn che a ni. Chu chu khawngaihna chu e Timothy lehkha thuan pahnihna bungkhat chang kuah tho khan kan hmu a, a khawngaihna chu a inlarna a ti lang a ti a. Chuvang chuan e Lali sawn i awm mai mai kha e ka awm mai mai hi min khawngaih a ni lo a, a khawngaihna chu baptisma tho kha a nia. Chumi baptisma kan va chan chiah chuan min lo khawngaih a, ka rin avangin min lo khawngaih min lo chhandam a ni. I a ringa baptisma chang chhandamin an awm ang tih hi keini ti ni lo a, vanram neitu Pa Isua sawi a ni. Kha kha e tizawng khan rilru a dah thiam ta ila a tha awm e. Le Baptist tih lai bawr velah khan la ngaih ngam chiah lo kan awm em? Baptist tih hi nichin khan JF Dictionary te kha in rawn tlawh chhan a, JF Dictionary tho hmang khan JF a dictionary kha ka keuna rei tawh a, chutin i a chiang chiahin ka sawi thei lo a. Baptisma tih hi sakhua a an inpek luh dawn a baptisma an va chan hi ringtute chhinchhiahna a ni tiin a hrilh piah a. Khawi sap tawng Bible a sap tawng lehkhabu mi nge a lak chhuah ka hre chuang lo a. Tin, Webster Dictionary te Oxford Dictionary ah te pawh theh thlawr tiin a hrilhfiah ve tho a. Hei hi khawvela hmun nga a thena hmun thum hian kan ring tawh si a, chuvain va hnim phum leh kher kher kha nichina ka sawi tak ang khan eh a phut khat thil deuh lo maw kan ti a nih chu. A pawimawh ber mai chu hei hla te pawh kan han sa kan rin dan ang vek hian hla kan phuah mai a, i Pathian thu te pawh hi keimahni mil tawk zawnga kan hrilhfiah dan te pawh hi a awm tho mai a, mahse baptisma tih hi chu an hman danah chuan tuia hnim phum hi a ni an hman dan chu tih kha kan chhan ta ni mai sela, e kan hrilhfiah ni amah ngei ngei pawha hrilhfiah dan chu inang lo tho ta a, tin nichin a han sawi kha khatia thu zu hriat a. A thu zuk kan zu hriat a kha kan in baptist na a nia a heta tui va in hnim leh kha chu a phut khat thil deuh ang khan ngaih theih kha kan han ngaithla deuh a. Mahse engin hei Bible a kan han hmuh danah hi chuanin miin Pathian thu an hriat hianin hetei tui a awm an ti zawk a ni. E mitil reh pawh khan Kan chhiar nawn leh kher anga mitil reh pawh kha Kandaki hnuaia mitil reh Jerusalem-a a inkhawm hawng a nia, thawnthu bu pawh ni lo Bible ngat chhiar a ni leh nghal he paisa khaw mi tak a nia. A chhiar phei chu Isai bung sawmnga pathum chang sarih thla kha lo chhiar a talh tur angin ni chuan hruai a tih kha lo chhiar thla. Philip a ni chhiar kha awm i a awmzia i hria em a tia, an inhre lo. Hriltu nawm lo engtin nge ka hriat ang? He mi lama thu nge sawi tu thu nge sawi ka hre lo e tia Philipan an hrilh chiang ta. Pathian lehkha thu a bula tanin Isua thu a hrilh a ti ta a ni. Isua thu an hrilh ve leh khan an hre ta chu hetei tui a awm a tia baptisma chang ta a ni. Chuvang chuan min Pathian thu an hriat hian a channa tur tui kha an dap a ni tih kha ka chhanna ni mai sela thain ka hria a. Kha lo pawh ka Bible ah pawh a awm tho mai. Kan lo tui hnih lawk teh ang aw, nichin a tih kha JF Dictionary ah chuanin tuna an lar kan hman lar em em ah hi chuan JF an rawn tih chu dik reng. Tuna kan hman lai tuna ka rawn tih ah kha JF ah hian a thih hma ziak a thih hnuah publish niin ka hria a. Chu chu dictionary pawh ni lovin ai awh tih chungchang vel kha ni ta a. Tin, mithiam ten an rawn tih danglam loh chuan Pathian thu zephung pangai hi chu a kal reng tur a ni. Chutih rual chuan an rawn tih danglam avang chiah vawiinah hian sawi ho kan ni. Ti danglam lo seng chuan hei hi kan chhiar sawi cheng a. Chu chu ti hian han ti tai la, Greek, the Greek, Hebrew Greek Key Study Bible ah Spiro Jodius, DTH chuan sakhuana baptisma hman dan chu hnim phum a hman a ni a ti mai a. Tin, Shepherds of Hermas a chuan thihna tawmpui nan tui chu tui chhungah kan lut a, nunna thar changin kan tho leh a ni a ti. Tin, milar lutuk Eusebius-a chuan 263 AD vela mi khan baptisma kan chan hian amah Isua kan anna a ni, hnimphuma chan ang kha. Tin, Cyril Bond, hemi AD 315 Bishop Jerusalem-a mi hian tuiah kal thlain kan mihring hluite phumin nun thar changin kan tho chhuak leh a ni. Tuna kan mithiamte kan sawi ai ril zawk Isua ke bula ngheng ho te sawi a ni. Hei hi maw Eusebius-a te, Basila the Great, Kaisara Palestine mi sa 278 328 AD mi chuan Isua Krista phuma a awm anga inhnim phumin an an taksa zawng zawng tui an phum a ni. Ka chhiar sak zel dawn cheu. Hei hi ringtu kal hmasa te nih vang. Athanasius chuan AD 347 AD mi khan zirtirtu tuia a inhnim pil anga inhnim pilin chutiang chuan a thaw lehna hriatpuiin kan tho leh a ni. Chuan Chrysostom AD 347 tuia kan chhuk lai khan thlan chi khatah kan mihring hlui te phumin mihring tharah kan tho leh a ni. Doctor Gale AD 1707 mi chuan 1558 a Queen Elizabeth-i hun lai hnimphuma England sakhaw rawngbawltuten baptisma hnimphuma an chantir dan chu mi zawng zawngin an hria a ni, an ti leh a. A tam lutuk hi ka sawi vek seng lo. Chuvang chuan tuna kan mithiam kan han hriat hnai vai te hian ti danglam lo ni seng chuan baptisma hi sawi hnawm a awm lo hrim hrim ang a. An tih danglam avang zawk leh pawm zau zawk an an lo tih avang hian sawi a lo ngai ta zawk a ni. Chuvang chuan hun hmasa kan mithianghlim kal hmasa te khan hetiang hian an pawm teh thuai lo. Hnim pil a ni thei, thlawr a ni thei, theh a ni thei, phum kham rui ning tih na a ni kan ti duah te Lalpa hian a pawm ve kher a nge maw chu aw. Chuvang chuan baptisma chu baptisma hnim phum chiah pil tih hi a nih dan hmak chu a ni ber a ni tih kha kan hriat tha in ka hria. E kha a tam bawk a, a tawk viau alawm mawle khati lam chungchang thuah kha chuan e amaherawhchu kawng dang deuh an hawi ve thung ilangin rinna leh chhandamna kan nihna tur kawng ah hianin baptisma lo ngaihmawh nei kan awm em? Tui lam ni lovin thlarau lampang kha kan zawt ve ding a, thlarau thianghlim chang kan inti theuh a, ih heng kan thlarau chanah hianin kan hlimin kan lampui a, kan tulpui nasa si a, heng kan thlarau dawn te hi a dik lo kan phal dawn em ni tih kha kan zawt ve dawn e. Thlarau hi kan dawng vek mai a, kan dawng lo tih chi rual an lo a. Joel a bung hnih chang 28 ah khan mitin chungah ka thlarau ka leng a tia, Pathian thlarau hi mitin chungah lei a nia kan dawng. Amaherawh chu Jona ziak bung 16 ah chuan chang 13 ah chuan chu thlarau kan dawn chuan thu takah a hruai lut ang che u ti a nia. Thu taka hruai lut tu tur a nia thlarau kan dawn hi. Jona ziak bung riat chang 32 ah khan a ni awm e. Tah khan thu tak chuan bawi a ban ang che u a ti a, bawi ban kan nih theih nan thlarau hi kan tawn a ngai a ni. Entir nan ni a lo chhuak a, ni zungin a rawn chhun en atang chuan hmun kan han phiat a, bawlhhlawh a leng chuai chuai. Mahse niin a chhun hma zawng kha chuan phiat phiat mai la bawlhhlawh leng kan hmu miah lo. Niin a rawn chhun en atang chauh khan bawlhhlawh leng kan hmu thei, nizung atangin a nih chu, nizung rawn chhun en avang khan. Chutiang chiah chuan thlarau thianin rawn chhun enna atang lo chuan kan fiah lo avangin thu taka hruai luh nan thlarau kan dawn a ngai. Thlarau thialim kan dawn hi thu taka min hruai lut tu tur a nih laiin Efesi bung hnih chang hnihah boruaka thuneihna lal awi lo fate chunga thawk thin Setana a awm a. Chu chuan Korinthon nihna bung 11 chang 14 ah eng tirh kova insiam chawpin kan thlarau dawn hi thu taka hruai lut lo zawnga eng emaw a vuak vet a tak tak hmuh chhuah hma hlim hlawp zawng a nuam tawl zawng a nawm chenpui zawng a rama Mi lo kal kual pui ve hi chu a tum a.